Malsawmna daifim thlirtute in vaiin chivei ule, kan thupui tur enge zirtir nihna chu tih a ni. Chanchin tha Marka hianin thawnthu lar tak mai danglam tak bawk si hi a chhinchhiah a. Marka bungriat chang 22 atanga hnih nga Bethsaida khua chu a lo thleng a, a hnenah mitdel an rawn hruai a. Amah dek turin an ngen a, ani chuan mitdel kut chu a chelh a, khua ata a kai chhuak a, a mitah chil a chhak a, a chunga a chunga a kut a nghah zawhin khua i hmu thei em tiin a zawt a. A han dak chhuak a, Mihring ka hmu a, thingkung ang maiin ka hmu si, a ti a. A mitah chuan a kut a nghat leh a, ani chuan, A en reng a, a lo dam ta mai a, engkim fiah takin a hmu thei ta a. Lalpana thu thianghlim kan chhiar kan za tan malsawm rawh se. Marka bungriat kan en chuan chang hmasa lamah khan chang khat atang chang 21 thleng kan en chuan mi sang li a hnai ta a, thil mak a siam a ni. Tiang chuan chumi zawh chuanin Farisai te dawidim lakah I bumna lakah dawidim lakah kan fimkhur tur a ni tih te kha a sawi ta tah hianin. Tichuan chumi hnuah chuan Lal Isua Krista khanin he damlo a tih damnaah hian a tawpah chuan Isua chu Isua'n chu pa mit chu a khawihsak a, tin a a a hmuhfiah a rawn hmufiah ta a nih chu. Chu pa chuan he Isua Krista kha damna chan tawh hnuah khanin la amah lal leh chhan damtuah khan a rawn pawm ta a ni. Rinna a rinna a neih theih tura hetianga thil Isua'n a tihsak hi mak khawp mai. Rinna nei ngai lo he pa hi rinna leh rinngamna dinhmunah chuan a hlangkai a, hetiang hian he mitdel pa nun hi a siam that sak a ni chu. Nang leh kei ngei pawh keimahni awm mit khaw hmu thei tawh lo. Mit khaw hmu thei tawh lo, mit khaw hmu thei ngai lo i ti teh ang. Chatuana boral mai tur kha Lal Isua Krista chuan engmah ti thei lo he kan nunnah hianin engkim ti thei zawka nun chu a rawn dah lut ta, min rawn hlangkai chho ta a ni chu. Chu chu zir, chu chu amah nihna kha nunpui turin min duh ta a ni chu. Zirtir nih, zirtir nih zirin a ti a. Student pupil kan tih ang chu disciple nih zirin tih ah hianin Isua, Isua zirtir chu amaha rinna leh tichuanin rinngamna nghah zirtu leh Isua tihdamna, Isua tihdamna ngei chu a ni. Chiang em em mai, Lal Isua Krista tihdamna i chang tawh em? Lal Isua Krista tihdamna changa amah zuitu nihna kha i chang tawh em? Nang leh kei hian kan chang em? Aw, chu nun chu kan ngaihtuah van ngai tak em? Dikna, khawngaihna tichuan thutak nena midangte, naupang, ramdang mite, pharte, lehkha ziaktute, tichuan hmeichhiate, tanpuina diltute leh amah tihnat tumtute nena a inleichinna chu zirtir 12 te hian chiang em em in an hmu a ni. Mi kha mi a va deal dan, mi a va tih dan zawng zawng kha zirtir ten chiang em em in an hmu a ni. A pawn langa dam zawnna zirtir lovin, zirtir lovin ngaihdamna te, inhlanna te leh chhungril atanga thinlung inthlakna dik tak kha a zirtir zawk tur a ni. Chhungrila inthlakna kha mahni tana rawngbâwl lova Isua anga rawngbâwlna thinlung nena hruaitu nihna nei a rawngbâwltu an ni a. Tichuanin mimal tin kha zirtir 12 te kha mimal mimal tinte pianpui chu chu enge tih chuan hlutna leh theihna chu an an ngaihtuah tur a ni a ti a, tah hian a ziak bawk a ni. A tawpah chuanin. Isua kaihhruaina leh train-na avangin heng zirtirte zinga thenkhatte chu zirtir siam kawnga beihpui thlakna kalpui zel turin hruaitu an lo ni ta. A va tha em! Petera te, Johana te kha hruaitu an lo ni ta. Chumi hnuah an hnen atanga lo intrain chho leh zel tur khan Paula a lo ni bawk a, mi thianghlim Paula a lo ni chho zel mai a ni. Mahse he zirtir hna, hemi hna thawh tur hianin hun rei a duh ve a ni. Hun rei a duh chiang khawp mai. Ti hianin God's Amazing Grace tih ah khan a lo ziak a, phek 292 na. Khawngaihna a thang tur leh hriatna leh Pathian hmangaihna lam lama thang tur te in hamthatna i nei a, Krista nena inpawlna duhawm. tak i neih reng chuan nuam ti taka awm chu i hma bak a ni. A van tha em? Krista nena inpawlna duhawm tak mai kan neih reng chuan nuam ti taka awm chu kan hma bak a ni tawp mai. Tu pawn, nang pawn i duh a, kei pawn ka duh a nuam ti taka awm hi Lal Krista nen inpawl ang u. A va tha dawn tak em? A va tha dawn tak em? Isua nungchang chu leinatna te, Tin, thutak leh huaisenna nena nun chhuahpui tura tirh chhuah kan ni a, Isua Krista nungchang chu chu ngei mai chu a nungchang chu kan nei thei a ni. Inah te, sikulah te, hnathawhnaah te, khawtlangah te, tichuanin danglamna siam turin Isua tan kan nung a ni. Kan nung mek a ni, nang leh kei hi kan nung mek a ni. Papua Papua New Guinea chuanin Kohhran Kohhran te chuanin mite an tanpui a, eiin te an ei tur te an pe a, a tawpah chuan Marka ziak te, Luka ziak te, Tirhkoh te Tirhkoh te thil tih bu te chu an han sem chhuak a, chung atang chuan mi thahnem tak ten biakin mi thahnem tak te chu rawngbâwl turin an rawn feh chhuak ta a ni, misual te kha misual te chhungten a tih ngaihna an hriat loh te kha an rawn chhuak ta a ni chu a va pawimawh tak em tiro maw? Hei hi a ni. Kan kei nang leh kei hianin nitina kan zir tur hi a awm tlat mai a nih chu. A awm tlat mai. Kan zir zel tur a nia. Thalai ho zinga thenkhat te phei chu rawngbâwl tura chhuak tur mi tam tak tunah ka chhuak mek a kei pawh nang pawh i chhuak thei a thalai tam tak te rawngbâwl turin Lalpan min duh a ni tih kha ni bawk sela. Tah hianin zirtir chu kawng engkima Isua anna neitu a ni tih. Kawng engkima Isua anna neitu a ni tih Mi Thianghlim Paulan Efesi mite nena lehkha thawnna bungli chang sawmpangah khan kan hmu thei a ni. Isua zirtir nihna chu hna kal zel tur, kal zel tur, hna kal zel tur an ni a, chuvangin amah anna chu kan tum ber a ni a. He nunah hian thawh zawh theih a ni dawn lo. Nun lo la awm turah pawh chhunzawm zel tur a ni tih fiah em emin Education phek sawmpakuanah khan min lo hrilh a ni. Chuvangin nang leh kei hi thenkhat chuanin thenkhat chuanin dawhtheihna ah te, sawma pakhatah te, tawngkamah te, hriselna atana eina kawngah te, rilru rilru put hmanga teh bik Teh rilru put hmangah te hianin engtinga kan tih angin zir zir mek an ni a tih chuan chu mai a ni lo. Thil eng nge la awm tih chuan Isua zirtirte ni tur chuan insawi insawisel tawn tur kan ni lo va a ti zui a nih chu. A van pawimawh tak em. Inhmangaih inhmangaih a, infuih tawn a, intithang chho tur kan ni. Hei hi a pawimawh tak zet a ni. Unau duh tak. Nang leh kei hian maw Isua Krista zirtu kan nih avangin insawisel tawnna te hi awm awm lovin inhmangaih ila, hmangaihna hi tam tak nei ila, hmangaihna tam tak nei ila, chu mai ni loin infuih tawn ila, hmangaihna nen inzirtir zel ila, intihzirtir ila, thang chho tur kan ni. Hmun sang zawkah Lalpan min dah duh. Hmun sang zawk a thang chho zel turin nimin ai vawiinah vawiin ai naktuk a thang chho zel thang chho zel nun kan nei tur a ni. Chu ngei chu Lal Krista ah chuanin Lal Krista chuan chu nun ngei mai chu kan nei thei ta. Awle ti hian kan khai khawm ang e. Lal Krista tih tham, Lal Krista engmah ti thei tawh lo mitdel mai kha, engmah hmu thei tawh lo mitdel mai kha Lal Krista chuan banah min kai a, hei ka ti dam ta che i hmu thei em? A hmasa chuan ai a fiah lo a ni Lalpa a fiah lo a ni. Chumi lo chuan Lalpa chuan min rawn khawih nawn leh ta a, mit kan mit ngeiah chuan a chil a rawn tal a, a chil a rawn chhak a, min khawih sak a, a vawihnihna khawih nawn leh a che chuan Lalpa a fiah ta, engkim hmuh theih a ni ta. Keimahni intih theihna kan nei em? Nei lo, Lal Kristain min rawn tihsak vek avangin mit kan mit chu a lo var ta a ni. Chu mit var tawhna neitu te kan nih avangin mahni hmasial lova, hmangaihna nen, khawngaihna nen, insawiselna awm lova, Thang chho zel tur kan ni tih hi i tukin zingah hian a tharin i hre theuh ang u tih kha kan insawm duh ni e. Lalpa tana zirtir tha kan nih zel a, a hruaina hnuaia kal zel turin a thu kan sawi zawng zawng te kha chatuan hmangaihna min hmangaihtu chuan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se.